Tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain chibai le vek ule tun chom video a chuan Korean movie mu nom le pek tak always ti hi toikim taka thlira ngai thak ho zoi na hun ilo nei liang u myang boxing thiam chuang tak mahun eng tak nei mek chuan chan engemu awangin a boxing zin kong chu chol san thut maya amai ro chu middel nula pakhat wangin anun chu adanglam zo ta vek mai ni engti zonga danglam nge ani a engthil che ange thleng ti she turin video to thlengin milo thlir sak ngei donia tlangwal kumsom thuma upa Marcelino hi former boxing champion lai ni in chan engemo awanga tuisem ta dai ani a chong zen lo le rual pol lo tak ani awang te hian ama chik mi tan chuan hun liam to lungchhia thak tak le delrit em tu anei ani ti chu hairual ani lo bok chhun lama tuisem na atho mek line zan lama chuan parking lot attendant na chu athok thar le mek don bokani chutia arum te takte achuwa atuipui em chin boxing alo en mek lai chuan nula pakhat chu tlangnil em aron lutin aron nil ngal em mai boka Marcelino maktil tukin tunge ani azo rual ero chuan maktina khatve tho nula chuan ama thok chin emo ati thu soin ain thiam lo nu le a heta chang hian zo ngai lovin Marcelino po in nula chu amit adel ti asha thiam ve ngal atvn pui chin putar chu a retire to ani ti ashatin nula po chuan ngai dam dilin a chwa san zui ve maya MAHSE ro asuna satawang chuan khoima kal theiri lo thung Marcelino po in lainatin in chung lama chuan a shwai lut le ta a TV chuan endun bokani muthei lo MAHSE nula chuan TVN chu alim pui le a anjong ri ringot po chu ngai nom ti taka angai thak lain Marcelino ero in alo thlir ve char thunga a TV show en lai azo nu in nula chuan Marcelino chu putaratan aken sak ei tur ta chu lom thu soina na pe in Jasmine par chu uluk taka tui pe chin tura tile in a hosan ve ta bokani maktak mayin Marcelino po in chu nula chu engtin emuni tak hlimpuin anun thimle ngui tak chu tlem te in aron eng ve chan lat maya ina ho nu po in a ei tur pek te chu tuiti takin ei zui bokani NULA MITDEL hi customer service muna phone calls hang tu anga na thok mek ni in mishang shang dora belum lam chin ti taka a chaw chin le a chuti line mu theilo ani miaw wangin heng ang bak hi atan tho tur om chuang hau silawani anpu berla chuan ngai zongin abe se chin hle ti kan mu thei heti mek lai hian Marcelino po in a gym kal chin na chutlo in a re to em wangin a coach le gym nei tu te chuan makan lo ti zama to vel aron tlo awang chuan a coach chu hlima a phur hlelain gym nei tu ero alom ve haulo a chan chu championship a hnena a chan nu khan Marcelino chu a nu chui zui tur omlova a big bow zui tak dai wangi in chu chuan a theina zonga chhom dola puibom tlat chin ani awang tile a chana sat pha em wang te ani hemi nu hian coach chuan gym vel chu fan kwal puin atom pui chin pakhat la chuan an thil la ti zolo chu ti zo pui lo chak le in alo chau ngala MAHSE in swal na raw la changfum fe lo Marcelino ero in alo nar sia ado zep to em wang ngai gym nei tu thin rim chuan a not chuak zui mak bokani zanlama chuan NULA MITDEL po a TV series en laklo lai en tur chuan ron kal le in mulo ti taka adil chutin zona anga chin viau bok an en zo nu in Marcelino po in a ei tur pek na tiffin box chu pekir le in lom thu soina na chunga chuan thei adatel nge a an voi ni in mona meu chuan Marcelino po in nula ming chu junghuai ani ti a sheve thei ta ani pon lama chuan junghuai hi NULA MITDEL lim thei tak angin lang MAHSE anun ero ol sambik lo hle ma ania cheng ani awangin a in chunge ya po buaina le harsatna atok na sa chin hle ani azan thumna po Marcelino be seiruk ange yin junghuai chu a TV series en lai en le tur chuan ron lang le in tlemin an lo in nel ve deuh tamboka junghuai po in Marcelino chuan
engmel nge aputang ti asya chak thua soi ve to ani ahun pa nga ya ho zai a rel le lai chuan chak takatlan motor chuan ronti nat pha chelin ake chu abil swal deuh boka wangin Marcelino chuan damdo ina te kalpuin apohole thlapa ani ang mit kho mu theilo tan chuan a in step ti chu thui ti pui le in atui kong block tu nom nok ti chu a then fai sakle a jung hwai po in lom tu soinan music concert en na ticket pani chu pek pha mase Marcelino chuan kalpui tur ane chuan lo wangin an pani a kaldun chu an rel ta thunga an sui chuak kher lo na a an phu rodun ngei bok ti chuan ram han lok angeya nuam ti taka music concert an chim dun nu chuan zanria kil dun le in an ti na kautanga chang alandan chuan jung huai hi pian tira changa middel nilovin accident wanga del chawani a chu chet swal na poi taka wang chuan anu le pa te phei chu an boral pha nge ani mase maktak main Marcelino eroin ahun liam to a thil thleng chu engma sweve du tlat lovin amut adiklo zuiwek maya nuam tiwak biklo junghuai po in a ho san zuinal nal chuti lain Marcelino eroin a in thlenga thla in an date mood ati chhiata wanga poeti thu te soinu chuan ahun liam to tle ma zong chu shilve in boxer ani chin thu te mase buaina engemo ato wanga tuisem tari ani thu te a soinu chuan tuna ero in siam chata mason zel ka tumve me kani ka hun liam to ka shil du lo na chan che po ka in za pui wanga nia ti in adu lai chin te chu shil ve ta ani atu ka chuan jung hwai na thok lai chu an ho tu pa chuan arum chunga kaulutin thil pek ti apek nu chuan nai zual sawan tum vela ma se chulam aril ruangai to ve e lo jung hwai ero in moi nai taka narin ain thiar film san ngal dai mai na achanga ban nu chuan zandang anga Marcelino akianga TV en talo chuan a ho tlang zuive makmaya chu chuan ngaklel taka lo ngai chang reng tu Marcelino po atinuam lo tak zet bing taka rei fe ai ngai to nu in Marcelino chu a coach hluile gym nei tu te mutura kalin akal bodai chan chu ala soidu mi lo wangin gym nei tu eroin ala lom lo hle hei wang hian Marcelino po in a soi chwa du lo achunga thil thleng poi tak chu soi chuak ta nge in kumli le thlathum chung jela ka tangani championship zo nu khan bachin na thokin lon la a rule du lo te chu ka soi sakwal china zan kha chu ka kut thak thom sha police cha chuan miron nan chin don tak se wangin man mo takin katlan chuak ngala chuta chuan accident ka to phata a man kani pha bokani ati tin lom tak main amba chin pa asoi sak nek nuwa atlan chhuwa puile taka accident ato puile tak si ero wanei thak takadam chuak lovin kathlik hospital lama enkol me kania ani po in atlo fo china athil ti swal to chu siam chat adu tak zet bok tuna ero lom tak main anin kar chu chawek to in hun liam to a thil thleng chalo zong zong te chu an theng hil vek to ani damdo ina thok sister pakhat chuan ebial nu pevero ti in souvenir chu ape zui boka bial nu neilo Marcelino ril ro ero junghuai aron langngal heti mek lai hian poi tak main junghuai na bang chuan aru ka zui ho tu anei tlat arui hle ani ti hria tak an ho tu pa chu a in chunga chuan lut zui de borborin mit khop mulo ani awanga nawan tak le ana tho lai lamamo boxi junghuai po in chat chwa lui sham chutum ma se ani ero ahwang tau tul mai si chi te chu pe velin fet taka or lui tir atum na ngai theilo junghuai te chu a beng ta sok maya kuta thak zui ta buan mai le lom takin junghuai ngai ven Marcelino aron thleng ve hlula miten pa chu kut hak let ve in ina tang chuan a the chuak ta ngalani ma se mak tak main athil ti lom taka wang chuan junghuai chu alom ve haulo lom chu soilo alung oilo ma zok ni inalang a chan po amamo em a na chu a chan pha nge arin wangani Marcelino chuan a in kol to tur thu shilma se chutiang ringot ani theilo di in kalsan re turin atita maksi
heiwang hian Marcelino po in athil pek tum chu hnut che in a part time nalama chuan a kalve ta ngala chuti line aril ro ero junghuai ba ko theitlat silo atuk lama tang chuan po ngam che silo acha em ti sha du boxi in akal na pianga zuin aveng deuh top mai ni zan khat chu alunga dam deuh to nge junghuai chuan ron mulolin kar to pa zin chua puya te chuan a soma Marcelino po in apom rang hle an zin don ni chuan Marcelino chuan akom hlim tur uite te pe in junghuai po alom nge mai lui kianga mun moi le nuam taka chuan kaldunin lungmoi te chu anin beton vela heta tang che hian anin kar po chu cha chho te hle in anin ngai zong ve chanta ani dam chan nei le to in ngaya phurna na satak nei le ta Marcelino po gym lama chuan tab le chan to in MMA tournament lo om turatan chuan ain buat sei le chanta ani atir lama phei chuan chak zon chhode pop popin a ming a cher chan le to viau junghuai nen po chengdun chhawin in chunga ain tai pal theina tur le ain ti pal theina tur thil sang sang te chu siam chat sakin tuma nei talo ve ti taka anin ngein an hlimdun chin hle bokani reivak lo nuwa phei chuan junghuai chuan anu le pa te thana shwain ain mel sha tir ve ta hiala junghuai vek chuan anu le pa te achan phana chan le a middel phana accident chungchang po chu chipchiar zokin a shilta a heta chia hian Marcelino po in junghuai te chung ko chhia to na le man a to phana chu ain ang ti aman thiam ve chia junghuai middel chan le anu le pa te achana chan chu ama wang alo ni reng ti na ni chu athil sha chwa poi tak chuan ati chaw chezo vek mase junghuai shiltur ero in huai senna ane ri lo reilo te nuwa phei chuan junghuai mi chu chiang kwang lo chho zwal deuh devin doctor chuan transplant nei va turin arona mase donor tur anom box silo doctor chuan leimai turin ron ma se atau em wangin Marcelino tan chuan alu hai thlak le hei wang hian ain tumpui chin pakhat chumu in poisa puk adil ta a ani chuan a boss ne na in mel shatir vele in ani chuan thailina nei chin dan phallowa in swal na muna tel tur chuan alo register zui mak a in swal tak ma a down payment don chu junghuai mit zaina khop zan ani awangin Marcelino po in swal na chu engtianga kalpui tur nge ani ti po shilovin I helovin pom ngala a poisa nei dan ero junghuai bula chuan zeplatin sumkhol sa kanei ve alom ti dain surgery nei tur chuan ati a junghuai ero in hetia kamitdel hian kanule pa te thina awanga ka in thiam lo na tam tak kha akiam pha zokin ka shia ti in zai khel chu ngai atilem lo mase Marcelino kan fa te mel te poi muchak velovem ni ati nuwa ero rem ti ve ta in zai ma chon tur chuan anin buat sai zuita ani operation theater alut velta mo tia Marcelino chuan engma soilovin thailina in swal tur chuan aliam san ve ngala chuta in swal tura an register na la chu thizok anom ma chakjok thelo na ang chi chu alola ni zui ennom maksak mudu shim mi hausa hau ero chuan an lut viau loi si ani avanei siamin Marcelino chu achak zoka changin atumpui pa chu ada thatheita a chu ero chuan ain swal pui chin pa chu atilom haulo achan chu Marcelino alo lama poisa chahnem tak alo bet wang chu ni in Marcelino in swal lo chu lunglulian tak ni ma se dan phallo ani awangin Korea kirpui tur chuan film khurve hle angai nge yang poi tak main Thailand chwa san tura ain ro man lai chuan a competitor le hau te chuan ron swamin chema anvi shep nu chuan lunglu po chu an ruk sakta dai mai ni Korea lama surgery nei zo hlim junghuai po surgery awang chuan amit chu alo war ve ta a ma se a mu chak berle rei tak chung a nga to Marcelino chu nga chhuati ni anei da reng lo maya anu chui zui tur tak yal po si lo malam pan lo thei lo junghuai chuan a in luan ate chu son tumin a in ro man zuya
chuti lai tak chuan Catholic damdawi in lama tangin Marcelino a thil thon adong hlol chu hmuna chuan vakalin Marcelino an atlo fochin patling le ama Melsia chaim em tu sister te chuan an lo dong songa asoizin ema wangin anni po in Marcelino bial nu ti in an lo Melsia chahle ani accident thlendan kim chang takashil ani nu in jung huai po in an chung ko chet swal na thlen chan chu Marcelino wangani ti chu aman thiam ve ta a chuti lain Marcelino chu asia chian em wangle atum reng wanga thil theng ani bik dor lo ti chu asia thiam puye wangte hun kal to a thil theng chu engma siam that the a om chuan to lo awangte in ama huat nan ero man atum ta bik lovani ti chuan hun le ni te po liam ve zelin tuna chuan jung huai po in ama pualin sculpture siam na dor anei ve to a angai ban theilo le amu chak em chin Marcelino mel chu sha tumin siam po atum fo chin mase ataka alamu miau silo wangin ol sam lo hle thung ador wang chuan a khosak po pangai chho hle in ahun ola chuan damdo ina volunteer angin na athok pa china chum khat phe chu Marcelino omna chuan kalfu in anila chuan alo shena samai si a oria chuan ani po in a sheve ngal don ti sha Marcelino chu chongrelo turin a in sum na sa hlebok a chan ber po tuna chuan buai pui ngai zok ani let ling to don si a ti buaya atan har sat na siam tu ni chu adu silo wangin alaka changa in lakshan kum khwa chu adu zokani damdo ina tanga achwa nuwa ero junghuai dora chuan kalin Jasmine plan chu alei baka asatel khoi chin chu alabok mase junghuai ne na pek uite chuan lola thengil lo na samayin dor pona te chuan a chuak dora azwan thluhial junghuai chuan ron chuak ngalin damdo ina patient pakhat zinga mi ani ti chu ala she thei mase Marcelino ani ti ero ashe phateu silo dora aletle nu chuan satel chu alo to lovani ti amu baka Marcelino zui tum a uila chu about top thei der lo dor ngak tu pa ni na changa satel la tu shat nu phei chuan ami mu chu Marcelino nge ani ti che chuakin zong turin atlan chuak ngal mase amu zo tareng reng silo akal na tur omang chu aril ro dap ngalin an pani a weekend manga anjin na muna chuan akal nge rin na lian tak ane wangin chulampan chuan manmo takin atlan ngala lom takin Marcelino po chu muna chuan lo nge yin loma wanga nuk ul treu chung hlim takin anin kwa zui ta wang ani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile re mai sela video to thlenga mi lo thlir saka wangin kan lom tak zeta video danga lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule